Assam Rifles 10 Thamhasa Khan Fasha naupangte le college zirlai te tu ran nei puya hetiang thil hi athleng zen lo chuwang chuan in sawizui lok te ang tur hi department buat sain tu te mo an local pho to thrina school bilin ram chung le ram pona excursion te kan buat sai pho thrin boka Assam Rifles hian khotlang ta na thil ti lamba anom na chuan malak na engemo an lo nei to thrin sipaya intar turte training lo pek le lo kai hruaite awareness campaign na tanga inti hlimna buat sai te le adangte Mizoram maini lovin state danga po ankalpui fowa tuntruma naupangte ta na Amritsar khopuya turan buat sai hi chu an malak na po athleng zen lo ati theyo me turle excursiona hian state pon thlengin kan chuak fowa kan ti de ber chu kan zuklowa mun ming thang deute zuken le zuk bazar ani de ber thrina khohoi ti zauna tante zirlai puitu tante po athato hrimhrima tuntrum Assam Rifles buat sai hi India ram in pum khatna anthupuya anti turjinga namzia rang in riat po ton na ankalpui pakhata chutatranga ngai tua chuan turle excursion kan neya hian an namzia rang te hi kanzir tel mangai mi alo halo ne turakal te hi nopang som pathum le college zirlai pali te baka staff pathum te hania November ni som nia aizola tanga chuakin antumram Amritsar chu November ni som ni le pathuma khan an thlenga Amritsar hi Punjab khopui pakhatania siksa khozui tu te ta na khopui thiang hlim niin an temple mingthang ber golden temple te Amritsar khopui chunga an mun ma poimo dang tele museum le an sul nu hluite no pangtele zirlai te mitha a cham reng to turte tlo puyan neya an tlo zinga chuan golden temple hi a mingthang berani ta hial ome he temple hi kumzabi som paruk na dai to khan sakani to Mughal le Afghan te kutuarin voiduailo ti chiat lo ni thrin to ma se sak that ani le thrina kumsang khazariat somthum pakwa khan rang kachaka luan niin Golden Temple ti hminga putrana nopangte hian zirlai buwa kanlo mu fo to thrin atakan mu thei pialama hian India mun hluile poimo takte zinga mi an mu ati thei bokome It was an amazing experience and we had an amazing trip. We visit many famous historical and famous places in Amritsar like Golden Temple, Jallianwala Bagh, Maharanjit Singh Museum and Wagah Border. Heng munan tlo mai pialama hian turakal te hi Amritsar a cheng tenen khasa kan ton menta namzia rang in riat pona cultural exchange nei puyan nia namchin dan phung in rille in mu tir ton nate ngai dan soi ho nate an neya abuat sai tulam chuan India ramzau pui mai nam sang te in chen polna hian in rechiangila kan namzia rang te in repo tonila in pum khatna omse ti hi andu danin turakal te po chumi tur chuan beisayan nia hetiang hun hi an man puita ne Amritsar hian Indian Army te kai hruaina hnuaya an mun ma anjuk tlo thei boka indaunan man thrin tengka ten juk chuanga sipaya reitak tang to zinga tengkala chuang mi alo an latam hleya hei hi chu tonthria danglam tak aninge yang I enjoy the tank ride and weapon and helicopter display because many people don't get to see those stuff, so I feel very lucky. And also I enjoy playing football and cycle, and that was the activities I enjoyed the most. Hebaka hian helicopter le sipairal thuam dangte anlo entir boka
sipai munma hi media te tan po tlo har takania an tlo poin an strict thei viawa ma se tlo to te chuan man hla an ti thei viawane Indian Army te hian Mizoram atanga kalte hi an lo dong song train akalte chuan loma man ti thu le man hla an ti thu an soi nge a naupangte hi thil pek te an lo hlanin sipai te hian kan mi khwal te ni lovin kan chung ko zinga mi te angin kan ngai tin an don son dan hi an soi nge sipai lam hian mi khwal duat hi chu an thiam ve hrim boke Assam Rifles lam hian hetiang tur hi an buat saile don em ti chu thu khat lo ni ta sela an tumber pakhat naupang le zirlai te kho hoi ti zawa an mani fui phur te India kan chen puite namzia rang riat bel lama te an ron hlotling hle in alanga hemikonga hian Assam Rifles hi turan buat saidana anen ton tlak hle ati theya Kaming chu la chan himin ya chuan tua hian Assam Rifle Varte National Integration Tour Amir Sar kan ya chuan ka school lo na hi Highland Public School ani ani le ani integration touring talkhan nge nang mata na experience pui khatna na experience te nem o I chain hi kan voi khat chuan na nia nge thil ti dan tur ve pokon le thiam lo chuanin Amritsar kan kal kha chuanin Wagah border kha nuam ka tia chan chu an program vela khain an parade te le kan zuk lam vela midang bul vela valam kha anuam ve shim ram khat kanina hian kong tam taka chuan kan namzia rang le ni phung te kan in hria chian tok lo awangin in pum khat tok lo na a thleng fo thrina chu Mizoram chu nge ya po aniome tuna naupangten Amritsaran tlo hian India ram kiltinami te hi in po ton takin kan cheng za thei tialantira athlona India ram mundang tlo theina an siam sakhi chunzom le Chinzui zel chi aniome